Vawiin hi October ni 14 a ni a, hei thar rang a nia mahse a ni na takah chuan seng a la hun lo a ni. Ka duhthusam hi la ni lo lutuk a, ni 20 chho bawr vel thleng te chu ni se ka ti mahse sava tam si a min ei zawh sak a ni deuh ber tawh a tunah pawhin a ni na takah chuan sava hian ka Ka sawi sual ka ring lo a, a tehna chat awm lo mahse hmun thum a thena hmun khat hi chuan ei tawh hrim hrim ang tih vel a ni a. Kan ri ten an seng deuh vek tawh bawk si a, mal tawrh kan hlau bawk nen hei kan seng lo thei ta lo a, kan han seng ta chuvang chuan tah hian zem kan han kual a, zem kan han kual a hei kan han up ang a, ni thum ni li te kan han dah chuan kan vuak thei tur a ngai ta ila hei. Congress vek in hmu chu a, Congress kan ni chuang miah lo a nia, eng party mah ka ni lo a ni kei chu. Vawiinah hian hei lawm rualin kan han thawk a, buhsenga bung hi pahnih, pali, paruk, pariat, sawm, 12 an ni. Lawm vek a ni tiang hi. Tihian kan han seng anga hei kal duh diai diai kan lo hnim kan bui chhel tuk a ni. In hmu zeuh zeuh tawh ka ring a video min lo en sak thin te chuan thar rang kan chin a hi October thla thar kan tia chu chu thar tlai keini November a kan chin thin te nen khan a seng zawm thei a mahse tuate chuan thar tlai te chu thil chho deuh awr emaw a nia. Tihian kan seng ta mai a, ka duh thu chu la sam lo ka tih tawh kha ka sawi ang khan mahse ngai si a. Tichuan eh kan bu seng thin danah chuan tah eh tiang tian a inghah na hmun kan siam ta a tin tin an kan phah duai a chutah chuan rawn chhunga a chil an lo awm thin a ni chil chawpah chuan chilin eh thlawh lai khan tikhan kan chil a chuan suar leh hruih te kan han siam a fasuar khangah khanin kan bun thli thin a ni. Chu chu a awm thei ta lo a tunah chuan tihian kan han tih phawt a ngai ta. Chu chu kan buh seng thin dan a ni zawk a keimahni chuan chuan emin pai em a ka tih dawrawn kan tia par lak em tin thum dawng a ni deuh tlangpui then te chu tin li dawng te pawh a ni a buh tin li dawng chung chuan kan han la kan han tan deuh bawp bawp a chuan. Ehh tuna hemi 12 hi chuanin chutiang ang hunah chuan bung tai la buh hi tin 60 hetiang ang hmun remah buh ehh tha ah phei chuan an la hman ngei ngei dawn a ni mahse buh that leh that loh hian kawng ro a su a buh tha piang a sawt lo a buh tha lo apiang a sek a sawt thung a ni a a chhiat that loh dan a zir a ni mahse tunah te phei chuan hei buh kung hi la hring vek a buh seng hun pangngai chuan buh kung hi ro tawh a chuan a hnah na zawng hi chu a uai thla te khan a seng kha lo nuam tawh thin a tunah chuan ni lo a a vai tur hi tam em em dawn a ni buh pawl hi aw a ni lo pawn rawn kal kual ve deuh mai ta ula a theih vek tho a. Sir kil tin atang hian a ti an rawn chhung leh ta dar mai a ni hei hi marawi a ni a lo neitu sava hi an tam leh lutuk a ih tawng mawi lo ni lo se thi vek mahse ka pawi tih lo kei tak phei chuan tiang vel chu a ni chuan hei zem hi nimin lamah kan lo kual mai mai a tihian kan han dah ang a. Heng vawm vum nghek dawn a ni leng hnem ang chi aw a vai a fe pawh hian kal duai duai mai a ni tikhian ah tikhan tun buh a buh englo ah hrim hrim ah chuan han tai keini hi chuan buh hi phur in kan teh a phur phur khatah tin thum a awm a chuan tlangpuiin a tin a sawi chi kan awm a kawt. Din awm a, kawt khat kha tin li tin ah hian kan thu vek tho a ni, tin li a ni a chuan eh tizawng hian han sawi ta ila thing zai ah chuan char tin pali cubic khat ah cubic thum aw char tin pali cubic thum khatiang ang khan kawt nen kha chuan tikhan a sawi chhoh thei a ni kawt 30 a nih chuan phur 40 a ni em. Aw nih chu chutiang chuan a kal chho thei a ni ah sawm tin li phur kawt khat zel a ni keini ah chuan phur tin thum phur khat zelin kan chhiar thung a ni pawh se kan bung ve leng a kei pawh bung tur tho ka bung nual tawh a lum ropui sia tin thar ang hi keini eh khuah chuan kan hlawk pui lo hrim hrim a hei a pangngai angah pawh hian a lo peng lo deuh bawk nen a hnim kan bu hi to vak lo a peng lo bawk sia hnim a dal zo lo a ni ber mai an tho fai viau a hei ni ai tho faiin awm ka ring bik lo va a thlawh hrim hrim ah chuan hei mau hnuh hi a ni deuh mai kan harsat na chu mau hnuh tam em em mai a chuan tin kan sawi duh chu hei hi nakinah te pawhin la lo en kan ring a eh kumin hi ṭhing tam kum a ni a sawlai kan vau mi rawṭhing te sa tam vek a ṭhing tamah hian sazu tunah pawhin khaw dangah hian an tam tawh a ni keini sialhau khuaah chuan sazu chetna ang chi kha chu a la awm lo a sava tuar em em thung sazu lam hi chu a awm ve zeuh zeuh tan tawh a sazu hrim hrim a chu mahse an chet ang chi kha a awm lo a tin tiang ang hunah hi chuan hunpui bikah chuan enge kum tia a hetiang ang kum bikah hi chuanin zan khat thil thua bo duak duak ang chi te kha a awm a chuvang chuan ngaih a tha thei lo a tunah pawh hian thar tlai lam pawh hi an awm thluah a an ngaih tha thei em em bik chuang lo a eh eng ang nge niang eng nge kan hmachhan ang tih kha sawi thiam a har em em mai a chuvang chuanin kan eh hlawh hlawhtling chho thei ang nge hlawhtling lo ang tih pawh kha an la hre thei rih lo a ni tun dinhmunah chuan eng pawh ni sela eh tunah rih chuan thar ang October thla thar te September thla thar kan tih ho te kha chuan seng tur chu an nei a eh sava kha chu thuhran ni seng seng tur chu awm rih a ni sial hauah chuan sanghnih 25 kum hian seng tur chu kan la nei a tam kher lo mai thei tin kumin a kan lo theh hi a fuh lo a kang fim a buina ngaih vak lo hrim hrim kang fim hi chung vel chu a nih phung a ni ve hrim hrim a ni tikhan kan duh tawk phawt ang e rih a.